wap zau chanila kan lo lo ma che kan thon thu da min ngai thak sak tu te in chunga kan loma min lo share kul sak ve zel don nia pasal tha ka moya sak mel rau thaleng bung som thum na ziak tu luang te pa zo te tlangwal tam tak chuan hal kha tlangwal chet buai lai tak chunang chinga bo zui mai an rota chuti lai chuan an wal upa te chuan bo zui an rem ti lawa muang changa tu ma il hlau lawa ral tu dai turin ruam man na an siama chuti laia hlo tlin na an mu phak maya a om laia phur thu ta wanga pakhat po an in chana ni chuan a poidon ti an sia tuna hian an hlo tling em to a an zawai in an that theilo ani poin ron beile tur chuan an in din thar fe angai to don thowani hal khatlang wal te chu ruam chep zeta chuan an tom lak lo to sia a chuak masa apiang an lo thal ngau mai si che thar sa an ti hle mai lu sei ho hne na han in pek chu tloma an la chuti lain an thang kama an ok chiang em maya han che theila an ni si lo lia man tamin thi la an nga an beidong to kher mai suang zaliana chuan a hui khom rama ral han tu thei tur chu somthum vel bak an ni om love zan an ngak thleng thei ani chuan an tan chuan him na om chunani ka moya te ve thung chu an panga chuan halkha lam chu panin an chuak le ta halkha lam chu an buaya wangin ral veng po an lo in da mu mal lava an tlangwal zanu fa zet chuak te chu an hlo tin nge an ringa khua om te po an lo thamuang em mai hi alo nia an lo muang viau hi an dem om san lo rol rala ron che mi tlem te beitura an tlangwal chuak te chu an tam tok ti an chianga eng ti kong po in an hnot bo shimin arin omani chu an rin na chuan an fim khurna a hlo tir ani nge yang le ral veng an in da uluk lo tlat mai dai kong khar sira chuan ngoi rengin ka moya te chuan an changa lu theina kong a om be sein an tom kar maya chuti lai chuan khua athim ruai to a kho en lain kho chunga alu theilawa wangin mi re lai chu in an kong khara chuan lu dan an ngai tua chu thereng chu va beng cheng a chuti lai chuan ka moya chuan kong kai hi chunglama nget taka kal ania pon lama tang chuan kan hong mai theilawang lu dan ka ngai tu anga mi an ron kal le kal lo en ula kong kapuya hian lon liam ka tum chinange atia midang po chuan lo vengin ral an hnai le hnai lo en chungin an lo nga ka moya chu eng tin tin emoni alon liam thei tamaya atum thak le nu chuan kong ka kal na chu hongin a thian te chu an lu ta chutia an buai lai chuan khu atangin mei cher eng alo pheya kong ka chu an kal soka mun birulaya chuan an lo chang ta khu atanga local te chu ngai thatakin ral ven buk lam chu panin an kal ngala ral ven buk an thlen chuan an mei cher te timitin buka chuan an tom ta zan lama chuan ral veng in da in chuna ero chuan an in da lawani ti an sethiama chung ho chu amasa ada that phot chu atul ti valupa zanu ka chuan ria in ada thaturin
ka moya le zabia ka chu masa in an ni ho chuan an zui ta a buk kiang vel chu a fai dewa wangin an hmu lawa nai chil chu hupur om takani tharal lam ania wangin khuwa athim hle mai chu kha thim chu mangtangka in ral veng ho chu an da tha thei angem an bei chin don ani nim zinga chuan an pan hlai thei maya ma se a fai chin an thlen chuan ro abuai tamap mai ka moya chuan thom dim takin bokwak chungin ral ven buk chu apan hlai hriau hriau maya zabia ka chuan ka moya tiang chuan a ham ti ve a ani po chuan buk chu a thleng ve le mai chuta zaloma chuan a han ti ve le a buk a thlen ma dewa chuan ani chuan thom anei pal hlau maya chu hria in anin ring ta thap mai ral veng tu te po chuan enge ani fia tumin an pathum chuan an ron chuaka chu ve le ka moi ta thian dun chu buka chuan lut vatin buk chunga om pani ta chu ka lova an da thazui nga la ma se an thoma chuan an thian ta chu an han ding leka buk lam chu man mo takin an pan le a chu mi hun tem te chu rem changa mangin zaluna le zamnu ka te po chu buk lama chuan man mo takin an tlan zui nga la thim hnuaya chuan an thian te chu mihring an ni to lo ti ralveng pathum te chuan an hrenga la silai chu an lek chuak ngal vata chuti lai chuan an hnung lama tangin pakhat chu alua chamin zaloma chuan a han sat sok maya atlutur chu a khek thota a thian te pani in herle chuan zaloma chu an hunga la silaya ka an tum che chu ka moya le zabia ka chuan an ngonga an han sat de sok maya an rinaya ma in an na chu an zo tareng mai khuwa an hal thei chuan tok em in an ria khuwa chu khoya tang nge an hal tanang ti chu anin rona kholai li laya lal in hal masak ber chu a thaberang nge daya in hal zok chu thaber tur ti in an ngai tu na sa hle mai an thian te din mun an hriat lawa wangin chet vat chu tha in an ria men lai alania wangin lal in chu hal masak a thei an ring lawa dai lam chu pan an tum ta a khochung chu rin a in are tlat mai tlangwal chuak an tama wangin khuwa chu are ani ral an mai wangin zan lama chuan an lo fim khurin no pangpan to tak nial po mu tur an om lova chuti lain chhun kho enga chuan an ral muang le loisi an khuwa chu an fim khuran ber ome chutia kho chung are ta ka chuan an tum chu thakin lal in an panta a hran pa in lal in chu an veng lem lo boka lal in lampan po har sapna an nei lem lo kholaya chuak chun te po in meicher an chit veka wangin an in veng man zela mun rem changa meicher chi in lal ina leng tur ni om takin an silai te thukru in lal in lam chu an panta lal ina chuan lut mai lovin an kom chaka chuan kalin meicher chu an vom kaya chuti rual chuan thim lama pu zuin an silai an da na lam chu an pan nga la atira chuan lal in chung kang chu kholai leng meicher chitemo ti mai tur hi ania a han al kai tak takale thel rual ani to lo kholaya mi an tlema wangin an lo humai si lo lal in akang ti an hriat meu chuan thel ngai na a om to lo ani chuti lain veng mong lama in alo kang le a veng sanga in kang thel tur om ta kho chunga om te chu an buai phili kher mai thi in a han chem ta ka chuan thel rual ani lova chuti lain silai puak thom alo om bok nen then khat chu in kang thel tum lovin in hum him na tur zong in an phi sek to maya kil tina tangin silai hi apuak le pheu thina
na tur thom hriat tur ero a om lem lo kap moi te chuan lal in an de kai zo chuan mun tina in sem darin veng mong in chu mun sang sang tang chuan an dep kai le a kho hung na dai kongka lam chu panin silai an het puaka dai hung na kongka chuan in nga khomin khua chu an chua san ta an buai wangin ral zui na chang po an lo shelava silai reilo te apuaka in hliam le thi anom bok si lo khoya nge ral ho chu anom ti la an hre hek lo zan rei po ni lawa khua chu akang eng ut mayani ram lama ve thung chuan kho thim ma hretin an lo in ron khoma an zinga valupa zanhu kan adu anga rem lo ruat zel mai tura ati thangkunga chuan in petura au mai chu tha in asia an omna ruam chu zukhual lein atam thei ang ber thom nein an zuhuala suan zaliana chuan an hmel ma ten an ron chimi vek thei ani ti sia in a beidong khermai a tulani chuan tandal rai po apoi tilo ma se tul lava nun hlan kher ero chu atilem lo chu ti lain an ron hual le to ti an thoma tang chuan a hre theia eng man rua tak ron mang le ang mo ti in an lo saku ser nga ngot mai ani chu ti lai chuan o an hre ta halkha ho kha hei hi lo sero tha kher che u hi kan du lo in pek chuan nungdamin kan chuang cheu ma se in pelava in tang reng don ani chuan kan chimi vekang cheu lo in ngai tu ro in pe ani chuan tu ma sala kan man lawang cheu aron tia chu thu an hriat chuan an ngai tu na abuai kher mai silai chu an lakol tam khop mai ma se tang thei tur hian an om na hun adik si lo an thang lama pu chuak don se fu zet zetin an ron kap lu thei ti an hria tang dung lama chuak don se an lo chang fai vek to boxi an ni paltlang tur chuan zan khothim hnuaya thom nei mi alawa chua angai dona chu chu an ti thei an in ring chi boxi lawa kho chunga tangin an ron chan thei mai an bei seya an pasal tha suan zaliana chuan chulai mun chu arang thei ang bera chu asan adu tak zatani ama chawin chua tum chu ni se a chua thei mai chu a in ringa chu ti lain a hote a kalsam mai chuan an bei dong lutukang ti a hlawa thamuan tu an ngai ngoi laya kalsan chu adu lawa chu wangin kalsan thei ani lo khothim chuan zalen na kol eng aron kengkel ve tlatani ti sia in a hote zinga amirin deuh pani chu a ko chuaka pakhat chu khen khaya ania a thian pa chu kam dala ani an pani chuan aruk thei ang bera chuaka khua ho turin atira raweng mu lo turin fim khur takin kalse khua an thlen thei chuan an ma ni chan him turin midang an pun thei don ani suan zaliana chuan thil hupur om tak chu ani nge yang thi le thi tia in kal angaya in hupur deuh chuan katir lui lo chawania hei chau hi kan him theina om chun ania silai chu in thian te thi san hi enga mozat a oma in du chuan keng ula thi le dam in kar thil ania kati lui lo cheu ania ti in thlasung takin asoya khen khaya chuan ho tu pa in thlasung du su hetia kan om reng chuan kan thi tho dona chu wangin kan dam kho chuan turin kan thei top kan chua ngai lom atia ti chuan thom dim takin an thang lam nim buk cha na lam chupanin an tol chuak tam ta an fim khur boka an man mo thei lo khermai apoi mo ber chu an ral te mu lawa chua chu ani an ral te chuan eng chen nge hun an pek don ti la chu an hre si lo van nei thak takin zanri an kil lai
ral veng an tlem lai an ni hlawa eng tin tin emo an hual chunga tang chuan an tol chuak thei ta kho lampan chuan man mo takin an kala kho chung lan theina chuan kho chung lam chu an han thira kho chung chu akang ani ti hriat tak hian alo eng sen phut maya an beidong chu an thu nok maya ni thian pa hetia beidong taka kan thut reng hian engma kongro asulo khua ilut vat zokang ti in a thian pa chu a han rona beidong tak chuan khua chu an panta kholu na kongka chu pon lama tanga nget taka kalani ti an hriat chuan mak an ti hle mai fim khur taka pan hnain kongkhar kalna chu an han phela chuti lai chuan an kiang maya hian silain aron tin thut maya ama songkhan uluk takin an kiang vel kha an en anisia mak an ti khera mai silaya tin tu chuan cheto su in ral thuam kha daula dai kongkhar lam kha hoiro u aron tia chuti lai chuan midang pali in silaya tin chungin an ron in lan zui ngal zata an tan chuan chuangai na a om lo ti hriain an ti ang chuan an om ta an ral thuam te chu da in an soyanga piang chu an zom ta an silai te chu kap moi te chuan an chara an minman te chu an hnung khira ramlama chuan an kalpui le ta chuti lain halkha lampo an buai kher mai tu te nge khua chu ron hal ngotang an ral veng tu te kha tu te tha nge ni ta ang a turin mi zanu fa zet an tir liam kha ani sia an chanchin eng ma hriat ma in an khua chu ralin an hal le to boxi mei arem tan to mo tia chuan tlangwal chun te chu in mukhomin ral tur chuan man mo takin an in siam le hunwa ral han tur poin ral thuam mu mal an nei to lo ti an hria chem tum tak ngial po hum chu tur nei lo an om nual ani an din hun chu akhir tak meu mewa ral thuam thanei somthum vel po in ron bei se an tang zo to ngu lo mai thei ani an hu matal chian turin khodai lam chu an pana an ral veng te omna an thlen chuan an thin ana khera mai tuna zet chuan silai funga bak han ma chuan tur an nei to lo in zathum vel zatin silai funga han in trom chu atlem lulai deuh chu ani e khuala chu akang vut mai boxia thei chu ni se an thian te po ko kira khodin le tura chet vat chu an namasa ani ma se nu naw thamuan tura ral chu atha an ti boxia mi somthum velin silai funga ma chuanin chu an rel kha ania ral veng tu te ral kutuarin an lo thi hlom reng bok nen an thin rim chuan ha chang an thial rop to maya ti chuan ral ho chu turin khohung na kongkhar lam chu an pan le ta kongkhar chu pon lama nget takakal ani ti an thia hon an han tum ngia la ma se hon mai thei ani lo an chem a chu la chuakin an sat chetangota an nu ma vel chu an han zonga mei cher enga chuan hu har sa hle mai an thian te kalna ni ngei tur nu ma thin to tak chu an huwa an nu ma an hu tak lo wangin zau deuh zokin an han zong le a an hu mai tak lo wangin khua chuan hole in dai kongkhar chu an siam thathua ya kho chung lam chu an pan le ta tun tuma an ral te chu an chena viau na a hlim tha ang mayan ni mu turam lovin an kutnu an hu chi ero rap thak takani tharawe mo huaye mo an ni ten ring rum mai ka mo ya te ero chuan an hu ma an ron chian nge ringin an ni man tenen chuan an dai shootin khothang lama khua an hela nu ma lan theilo na le char le lungmun lam atangin an thian te omna lam chu an panta
an dan zong zong le bei an ni dan zong zong chu khen khaya chuan shilin an chua dan tenen lam chuan a hril fai veka an hmel ma ten an thian te beingam lo khopa an hual bet hne chu an lom kher mai chu ti rualin tuna an ni man te khen khaya le kam dala te po hian an chua ruala an thian te an bei mai lo chu an lom kher mai huai san deuh chu ni se an thian te in ring lo lai chu an bei thei nge om sia engwanga ral veng te chu bei lo nge an ni ti a zo chuan kam dala chuan kan bei chuan thom nei mi lova kan tha angai do na thom kan nei hlau chuan bel chunga sa kan ni mai don sia khuwa thlen vat thi kan tan chuan thil thabera kan ngaya khothlen na dal thei tur chu eng ma kan tingam lawani ti in a changa a han soita ka chuan om ati pui via wani an thian te kianga an hruai thlen ta ka chuan khen khaya chu an ho tu pa mu turin an tira kam da la ero chu an kol zuya khen khayan suan zalian nena azuk khen chuan han soitan mai dan tur po a shelova suan zalian azok chuan thil fello a omem ni nangma chawa iron kir le tak i thian pa chuan anun a hlau pha ta ani mo awa poi tak em a lo tia khen khaya chuan ho tu pa chu tiang ani lo kho chung chu kan lut chia lova khuwa chu kan mu theye ma se kan bei sei ang chu thleng thein ka ring lo ti in akala tanga khuwa a mu dan le man ani dan thlengin a hril veka bei sei tur an nei tlem zia ta shilin in pe mai tura an tia wanga ama chu chua an ni thu te khuwa cheng ten an mamo to dan tur te a han soi chuan suang zalian a chuan du thlan tur pakhat chi an nei ni in a hria a thian te chu a han ena an chawin ei tur an mamo tak zet to ti a hria beile turin chakna an nei to lo ti a hria ta wangin in pek mai chu ati tuta a tu sing khowar theng hun an pe a chumi zan la chuan in pek chu an du ta suan zalian a chuan ring taka awin in pek a du thu a han soi chuan an ral te chuan lo ngak lok turin an tia reilo te a chuan a chak muala chuan mei al eng tak an hmuha la chu lampan tur chuan an ron hrila suan zalian ale a ho te chu chaw tak chungin chu lam chu an pan ta liampo an hruai kim thei lova thleng masa a piang chu an lo hnung khir ngal mia som thum zet chu an lani liam som li chuang zet an lo om boka thi ero an tam ngei mai mun sari vela ruang chu an da khoma an rim a chiat to wangin khoi a hre om kher mai ma se hre om ti mel pu ero an om lem lo an duanga an da that le turin an da na huna chuan cholin thatakin an khuwa heng zong hi halkha lam chuan an khoi ve lova bual kon tlangwal te chuan an khoi vekani ruang le an mi man te an ti fel me chuan khuwa po avar fel der to a suan zalian chuan an din hun chu a han en thina lung oi har ati kher mai in do na in ra tha a chua lo zia chu angai tu a engwanga in do le thin nge an ni ti te chu angai tu a thil tu lo tak ni in a hriat pha ta ani valupa zanu ka ho chuan ro an han rela tlangwal sal an man tak te chu mi som ni velin khuwa a kalin khochu mi te chu vapun sela midang som velin an hliam te lo om pui se suang lama tanga sal an man te po halkha lamin buai pui mai se ti in an rela an silai le ral thuam dang an man sak te ero chu an hon sak vek don ani ei tur an nei ang chu an mitang te chu an pe a tlangwal somni zat chu mautlon manga ting mitin halkha lam chu an pan tira an chua ma in valupa zanhu ka chuan hei kan in do chan chu in hria anga keini lam chuan kan phoi sei lo chu ti buai kan du ngai lo
mà se kan poi soi tu te chu dim kan tum hek lo hetia kan ron chet na chan chu kan khua sai tluk in ron run wang le pual kon run tuma in ron tho wang ani mani ram wal china hian du tok chu ni ula hetiang tor na hi thleng lo tur ania ma se in ron chau chua ta ka chuan ator po in huam ngei tur ani hei hi nang ba ni chau chua liau ani e kan ho san don chewa kan hnung in ron chui le ani chuan kan zuwa to lawang cheu thamuang taka om kan dua min ti thamuang lo tu te chu dim kan tum lo nang ni po thamuang taka om in du chuan tiau hi ron kan to suang cheu kan ram wal china kan hule cheu ani chuan a let le chu anato ngotang ti in a tha suang lam lal thom lai ho chuan an kal sam ta ka moi te chu an man mo san lo hle mai chu ti rualin poi ho chuan an hnu an ron chui lo an en thapa reng boka thi le dar lama chuan an hlok san lova silai le feile thalte kol chemte ero chu an hon tam kher mai silai po anin kim an hon ba ka achuang bang lal kuta da tur an hon thei hiala salman kher ero chu tul an ti lawa wangin an hon lem lawani zaluna ero chuan suang lam nula pakhat chu alo khoi khem man ani ome chu po anin leiwang ni lavin mei chia zokin azir em wang zokin ni in asoi kap moya te chuan an hnung lama ron ti buai le tur om ang an om lawa wangin lungmuang takin pual kon lam chu an panta pual kon thlen hlan po an ngak le mai an lalin acha ang nge in tu ma hliam na lutuk le in hlo lovin an chuak theya hlo ting anin ti tak mewani bung som thum na atop le ta e